Genesis bung samthum pasari. Tin Jacob chu apa mi khol na ram kanan rama chuan om ta a. Heng hi Jacob thla te chanchin ani. Josepha chu kumsom le kumsari mi ani in a utenen ran rual an thla a. Ani chu naupang alania. Apa nu puite Bilhai le Zilpai fapa te nena a oma. Tin Josepha chuan an sual tu thang chu an pa nena a thlena. Tin Israel chuan Josepha chu atar lamfa ani awangin afa te zong ai chuan a mangai zoka. Ti chuan korfual zerang ranga zia asiam saka. Tin an pa chuan ani chu a u te zong ai na mangai zok ti a u te chuan an lo theta a. Ti chuan ani chuan hota hle a tongkam tha reng a chuwa an rol thei talawa. Tin Josepha chuan mumanga neya a u te nena chuan a hrila. Ti chuan ani chuan hole zulta a. Tin ani chuan an nena khongai takin kamumang hi lo ngai thate u. Ngai te u lova hian bu phalte kan lo te la. Tin ngai te u ka bu phal chu a lo thova ading talu a. Tin ngai te u in bu phal te chuan an ron hual vela ka bu phal chu chibai an buk hloma atia. Tin a u te chuan an nena nang te chai hian kan chunga ro irel te lulang mo. Nang te chai hian kan chunga thui nei te lulang mo an tia. Te chuan amu manga wang le athu soi awang chuan ama chuan hole zual sawa tin mu mang dang ani le a u te chu hrit le a ngai te u mu mang ka nei le ta a ngai te u ni te thla te archi som le pakhat te khian chibai milo buk zuknia mole atia tin apa chu hrila a u te hopo ti chuan apa chuan azila anena mu mang i nei hi eng mu mang nge mani ke le inu le I u te hian leisi in chibai kan ron buk te lul don chemo atia tina u te nani chu an itchi ka apa ero chuan thu soi chu aril ru in avong renga tina u te chu sekema chuan an paran rual chu thla in an kala tin Israel chuan Josepha nena I u ten sekema alomo ran rual chu an thla local te an nena ka tirang che atia tina ni chuan nena mitir ta che atia Tinani chuan hena vakal tala I u te chu andam emo ran rol te po andam emo vachian tala chanchin miron hril le ang che atia chuti chuan Hebron ruam ata chu atir chuaka tinani chuan Sekem chu avathlenga ten mi tuin emo ama chu amua ngai te phula chuan ava ka vaka ti chuan mi chuan engei zon le ti ina zota tinani chuan ka u te ka zong ani khongai taken ran rualan thlan chu mi hrilte khai atia tin mi chuan heta tangin an suata kha do thala ikalang u anti su ka hria atia tin Josepha chuan u te chu uma do thala chuan ava muwa tin an ni chuan lata ka tangin an lo muwa ti chuan an kiang nai a thlen ma in ama tha thu an phiar ta a tin en te u mang ne chu a local so ho u that ila khor khurum pakhata ithla kang u khai tin sakolin ase ta kamti donia ti chuan amang te chu engtin nge a om kan la hrimayam anti loma tin rebana chuan chu chu alo hria an kut ata a chan chuaka a tha em chui that suangu atia tin rebana vek chuan apa hna a hruai le na turin an kut ata chu a chan chu theinan an hna chuan thisen chu chua su thalera khwar khuruma hian thak ula kutzong achunga thak su atia tin heti hi nia Josepha chuan a u te hne na vathlen chuan Josepha chu a korfual ze ranga zia a hak chu an lo hli saka den an hruaya khwar khuruma chuan an thak ta a khwar khurum chu a ruak tui om to lo ania tin chu ai turin an han thuloma tin an han da ka an ena tin ngai te Ismail khwalzin ho gili drama tanga an sangong seya englo rim tuile thingnai dam doile mura phura ai gupta rama zukkal turte an lokala tin juda chu an unau te hena kan nau kan tha atisen chuak kan zep chuan enge hnem nan na omang ho u achunga ku thlak lovin Ismail ho dena son I khal zokang u ama hi kan nau kan ti sa nge ani sia atia tin unau te chuan a thu chu an zom ta a tin Midian ho sumdong ten lokala ti chuan Josepha chu khwar khuruma ta chu an kai chuaka
Ismael ho te nena chuan Josepha chu tangka som ni in an thalta a tin Josepha chu Aigupta rama an hruaita a tin rebana chu khwar khuruma alo kal le a tin ngai te Josepha chu khwar khuruma chuan alo om talova ti chuan a silfen te pot thler ta a tin anaw te nena akal le a tai te kha a om talo ke hi khoya nge ka kalta kang le o atia tin Josepha korfol chu an la a kelpa an tala athia chuan korfol chu an hnima tin korfol che sang sanga zia chu an thona an pa hena chuan an ron la a tin hei hi kan mungata ifapa korfol ani nge ni lo ente antia tinani chuan alo hremaya ka fapa korfol ani hi sakolina se ta zuknia le Josepha chu mathei lovin po som vekin a om ani nge yang atia ti chuan Jacob chuan silfen te pothlera sai I puan a fenga ni rei tak afaba chu suna tin afaba te zong zong le afanu te zong zong chu ama thlamon turin an thova nima sela ani chuan thlamon adu lova lusun chungin thana ka fapa hena ka chuan ka liam do ne atia ti chuan apa chu ama ngaina tok thina tin Midian ho chuan Josepha chu Aigupta rama an lu puya Pharaoh nuaya ho tu pakhat veng tu pol ho tu Potiphar hena chuan an shala